o le ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian thingtlang kho pakata chuan tleirol pakhat Nene hi a uma ama chu million tak mai ni in arwal pui ho te chu no pang ang mai an la ne la in ama ero chu alian tu em thunga alin na le atangna te chu thil tha ti na na mang lawin arwal pui te le medang angam tlak zunga piang te tihduhdah nan le suizak nan te amang thina chuwang chuan arwal pui ho chuan an hlau em veka khulaya alokal chwa ve chang te po chuan Nene-i an lo mu ve le an nu te phena te rang takin an bi ru nga la a then te chu lo bi ru nga lin then kha chuan an lo mu lo der top thim bok ani chutiang khopa arwal pui ho ten an hlawa wang chuan Nene chuan nuam ti in a in vai vung zwal te la ama an lo mu ve le mi te chu hlawin tlan chi ngal thin ma si ala zui ta thina an thil nei te chu alak sak luya achang le mi kongkal mai te chu anam thluthul ama kumrual pui vel tleirol wal ho te khulaya a han mo chang te po chuan kalpel mai chu atum ngai lawa law le thabar taka anom chu man betin mun khada chuan a thut khom tira ti chuan minglem maksak tak mai te phua sakin chung an minglem a phua sak te chuan a han chai nom na vela law le thabar taka midang te siam chu anwam ti zong tak anitlat mai ani chutiang chu ami zia ani wang chuan chu kho a tleirol ho zong chuan Nene chu an hlawin an hu em veka tu ma chuan an ngai na lawa ma se ama do dal ngam chu tu ma anom bok si lawa Nene-i kal zong le do dal zonga an omani vai chuan an mani aya lian zok dai le chak zok ani wang chuan Nene chuan a sui sa shep don ani ti an sha da wang chuan tu ma chuan adu lo zonga chu an ngam si lawani ami je thalo tak mai midang te soi sakle tihduhdah a china wang chuan Nene chu mi tu emo in zirtirna han pe se ti in tleirol ho chuan du thu an sam na sa thina Nene sha lo hlan chuan mun fal dewa te chuan in mu khomin Nene chung chang chu an soi ho ve fo thina ma se an jinga tu ma chuan Nene chu an do dal ngam si lawa a chan chu Nene-i hwa zung le ama do dal zunga an omani vai chuan na sa takin an twal don ani ti chu an shetlat ani Nene mi zia la chu atur hlel tel mai le nga la khulaya han kal chwa chang te chuan tleirol ho chu hlawin an lo kim ke choi mai thina Nene la chuan an hlau thlabar vel mo chu nuama ti zong tang mai ani tla tawang chuan an mani rigrap zong chuan a lui reng mai ani arwal pui no pang dang ti ang bokin Nene po chuan ni tinin sikula kal ve thina ma se lekha an zirlai thleng po chuan buaina le har satna zirlai dang te ta na chuan a siam sakle zel thina classroom ma Nene-i a ve chung chuan no pang dang ho chu thlamuang takpun anom theilawa an lekha zir po chu an ngai twa tha theilawa atopa chuan an zirtir tunu thinin atwar talawa Nene chu sikul kal tolo turin an class atang chuan an not chuak tani chutiang taka midang te ta na har satna le buaina a thlen je lawang chuan Nene chung chang chu puitling zok te bem po chu alo thleng ve ta a pa ho te chu kal khomin Nene chung chang chu an soi ho ta a ma se re tak an soi khom hua po chuan rot na thatak emma soi chwa tur po an nei chuang lawa Nene chu alen awang le achak awang chuan puitling dan po han ne the chi ni in an shelawa chuwang chuan an ni po chuan a thin an kerim ve mai zo kang ti an hlawa wang chuan an moi ral ta ringot mai ani Nene chung chang thalo tak mai mi te na an soi te le buaina le har satna muntin renga a thlen thina ni te chu Nene nu le pa po chuan mi te tong kama changin an lo she ve ta a an no ba chuan an lungai dun ema ma se an ni po chuan an fanu ni ma se Nene chu achak awang le alen awang chuan an lo hlau ve thawa an fanu chu an zil hawa adu lo chunga thil an soi ni vai chuan an ni po chu
azwa bik lawang ti an ringa chuwang chuan an ni bo chuan an fanu chu zilhau ngam lovin an ngawi ve le tamai mai ani Nene kum rual puite leiro rual hau chuan abik takin nene chu an hlau na sambi ka Nene trong thum le akal thum te an sha to pho chuan rang takin thingkung phena te mi in phena te an bi runga lo wat thina ma se engemaw chang chuan nene chuan aron hmufu le tho thina chutiang chang chuan na sataka an mani chu tihduhdah velin hriom tak takin asiam thina ni Nikha chu Nene-i kotlera ama a indivei taka akal mek la chuan leirol wal haute ama tok zung lokal chuan ama chu an lo muta a rang takin an tlan le le ngala ma se Nene chuan an mani chu wa phakin aman betta a Nene na chuan khungai takin mingkal thir sha mai ro ti in chap chungin an ngen lom loma ma se Nene chuan akal thir du lawa Nidang ang thawin chung leirol wal hau po chu riluna le zak emin asiam le tahlumani chuti lai chuan pitar pakhat mamati i ti ang kau chu alo kala mamati chu pitar ngil nei le fing em mai ani wang chuan chu khwami mitin mai chuan an ngai sang em veka ama chu kum upato tak mai ni in chu khwa chuan hunrei tak alo cheng tu a upat na wang le afin na wang chuan mi te chuan an hne na changin thuron an la fo thina ni pi mamati chuan Nene ti kyang aron thlen chuan thilom zia chu ron che thiam ve ngalin akal tlang mai thei talawa Nene kyang a chuan a han tinga Nene enga tinge I thian ti hetianga I tihduhdah a I ti hri chiam zel mai le hetianga midang te riluna le hri taka chiam hi thil tha ani lawa sin ti in a hrilta a ma se Nene chu lo in thlashuna lo za a hne chuan alo la thinrim em zoka mamati chu thinrim taka mel khoi chong chuan nang pitar enge moni ilo in rol vele I buai na tur po ani lo hi mingkal san mai te ati ta zek maya chutia mamati meu po za mi alawa a han an khumngam chu abula lo leiro rual hau chuan mak an lo ti in ama Nene chu an hlau le zual sawa pi mamati chu kum upato tak ani mai ba ka midang ten thuron an lak fo thinna mi fing tak ani wang chuan mi te chuan an za em veka tu man za lo takin an la jong khum ngam ngai lawani Nene in aza lo zia le athu shilte apoi sak lo zia a han sha chuan pi mamati po chuan makati ve ema ma se ama chu mi fing le do thei tak mai ani angin a in beng dai thei sha ma thinrim mi alawin dam da bin Nene na chuan Nene voi kha chau ka shiliang che tuna ikong zo me khi kong dik ani mi alawania o hetiang anga midang chaklo jok te tihduhdah a iti se fo thina ni chuan engtik nia emo mi chunga ithil ti thinang hi I chunga alo len ve hun ala ngei do na ni tuna khathu soi hi lo chen chia tladang che ti in asoi le ta a chuta bo chuan Nene chuan enga tan ma alo langa chuang lawa alo noi so vela pitar chu kokin anui lui chiam mai ani Nene chuan pi mamati na chuan nang pitar I du chu lo soi ve vel mai te enga tan ma angai chuang lawani ke hi he khwa hian mi chakle lian ber kan he wangin tu ma min do dal ngam le zirtirna min pingam tur po anum don chuang hle nem chu wang chuan I thil soi ti khan zia anei love I chil ber kha awi mai ani ti in chungkam na takle deu so takin alo chungkhum le vela pi mamati chuan engma asoi to lawa ma se amit menga chuan alungai hle ni ti chu asia theya mi fing tak ani wang chuan Nene chuan athil ti man chu engtika emo ala mule ngei do na ni ti ani chuan alo she thiama Nene chu alo khongai lo kani an khua akum upamer le mi fing tak mi zong ten an ngai san em pi mamati in azil hauna meu po enga tan ma alo ngai miaw lo wang chuan Nene non chu ani telin aswal zwal tel tela leiro rual haute tihduhdah le ti she vel chu adu tok to lawa
bazara te akala mi ten an thel zor lai te chu adu du ngoi rengin alak saka kut na thok tu ten an huana thlai le theira an thar te po chu dil mi alawin adu du chu ngoi rengin ala top zel to mai ani chutiang khop chuan Nene chuan an khopum pui maya chuan har satna mitin dan siam sak thin ma se ama do da zunga ngam tu ma an la ngam da chuang lawa Nene che dan le athil ti dan chu tu ma chuan cha ti lo ma se ama zil ham ngam le do dal ngam an se lawa ngoi rengin an tuar top mai ani ni kha chu le rol wal kha thi an huana cheu na te an thozo nu in an khai ra thar te le the ra te bo ma keng chungin in lampan chuan lim takin an lo honga nilenga ha taka na thok zo hlim hlol ni ma se an huan thlai le the ra te an hona wang chuan an hlim tlang ema kalpa chuan an ti a an ni bo ka ma se an ma zo na ne lo ding an hu ve le chuan choble chilin an wi la chu alo top maka lawa wanga khuru der chung chuan Nene chu an en thapa an tlan chingam bok si lawa tlan chima se Nene chu achak ema wang le an mani aya aleta alen jok dai awang chuan aron man le tho do na ni ti chu an sia a Nene chuan akong chu akut lian tak mai chuan aduma an mani chu chiang tang mai hian amel khui mai boka intive dak chuan an lampan chuan alo kala eheu eng e tu nge ka nei le tak hi awa han tui don ve mole athar lam mai bok si aron ti a leirol pathum te chuan an lo hlau lu tuka Nene na chuan Nene khongai takin min lak sak lo sha mai ro heng e tu te hi kanina theu kan hon nge angai ni kan nu le pa te le kan u naw te ril jam takin tuna hian an lo me ka chin chuwang chuan min khongai sham ro ti in a khongai na an lo ngen loma ma se Nene-i mi in ti ve le chapo tak mai chuan khongai an dil chu enga tan ma alo ngai le chuang lawa ngoi rengin an thil ken lai theu chu alak saka athil lak sakho te chu e turin thingkung hlim lam chu apan ta a nileng lenga ha taka na thoka an lo hlo chua ve an e tur hon te Nene in thiam lo na le pui ti na po nei mi alawa adu am na wanga a han lak sak vek mai chu leirol pathum te chuan mak an ti in an ril ru chu ana ema ma se Nene-i chu engtin ma an tingam si lawani khua an thlen chuan an nu le pa te na theu chuan Nene-i an e tur hon zong te alak sak thu chu ril ru na takin trap chungin an soi ta hloma chu thu chu re lo te chungin chu thingtlang kho te maya chuan alo dar chuang ngala nu le pa ho te chu ko thlera chuan an lo kal khoma Nene jong chang chu an soi ho le ta a he Nene hian tuna chuan ahma aina sa jok da in kan khua hiam buaina alo thlen ta ni hi ahma kha chuan leirol hote ati buain a chainum na mai thing kha ani a tuna hi chuan tu ma azwa to lo chu ni hi mule kan e tur zor lai te wana kan thlai le kan thera te poni se adu ala top to mai bok si tu man kan dang the bok si lo engting ne kan ti ta kang ti dan tu kan ngai tu awa da ngai ni ti in an han soi hloma amero chu an thin rim thu te Nene chu zirtirna pe nge angai an ti thu te chu nileng in soi ma se eng ma han ro chwa chu an nei le ta chuang lawa an ngoi ran le ta mai ni chu ti la chuan Nene-i che dan ro wa tak mai lo hluar tel awang chuan le ro rwal ho po chu an mang ang lutuk chu mun pakhata chuan an lo in mukhom ve mek boka an zinga chuan mi pa lian ve deu tak mai ma se Nene-i chu tian mi a si lo chu a ve a heng chu suki ani in suki chuan le rol dang ho te na chuan tuna chuan Nene-i wanga kan tur na ti hi an salu tuk tu ni ngoi rengin kan en lia mai to tura ni lawang anun dan chalo tak mai hi kan ti top a hun to ni aron ti ta a ma che me cheno pang pakha chuan ni lo engtin nge ani chu kan be le the te lu lang ni ama ti atle ama anga chak reng tu ma kanum ve lo hi chu wangin a thin kan tirim zwa sawanga
ama ain kan torna hi anasale zwa jok do na chin aron tivata midang ho bo chuan Nene-i dauda zong le a thintrim tur zong a om chu an ngam lo thu an lo choi ve tliar hloma suki chuan alu lo thinga nilo in ngai tuang chu ni don hlei nem tharung mangin Nene hi kan beile don lawa thluang mangin ama hi kan hne jok do na ni atita a leiro dang ho na chuan arua man na ne chu a soi chuak ta a suki an arua man na te a han shel dang nuwa chuan leiro dang ho bo chuan suki arua man na chu thil thatak ani nge an lo ring ve ta a ti chuan Nene in alo mule an ruwa man na te alo sha ju hlau tak chungin khobon lama chuan an kal khoma ti dan tur chu an soi ho ta ni an tum dan chuan ram hnuaya le thuk takin an lai khwaranga chuta chuan achunga nimte thil dang dang te an da khomanga Nene chu thinrim taka siam pasak phota chu khwar khurum thuk takmaya chuan shwailu an tumani an thil ti tum chu akal swal pal ani vai chuan Nene thinrim chu an tuar zawdon lawani ti po an sheloka ma se Nene in an mani ati duda na sato ziate ama awanga an mitui atlak nem to ziate chu an ngai thoi in an thil ti tum chu laom hle ma se ti nge chu an tum ru thlata ram hnuai lam chu an panta a an man ruan e ang te an ken khoma ti chuan ram hnuai hmun pakhat an thlen chuan le chu an han lai tan ta a ha thlak ema thuk taka lai angai bok si wang chuan tha a he mai bok si ma che Nene chu zirtirna pe nge an du hlom to wang chuan an beidong du lawa ha tu hle ma che tu ma chu chu lovin dai mat takin an thokloma Chantem ngai taka nilenga an tho char nuwa chuan khwar khurum thuk tak mai chu an lai zo theta a thuk ma wang chuan Nene meu bo chu tutarang chuan alon chuak theito don mi alawani an thil lai khwar chunga chuan nim hring tam tak mai an handa khom le ta tu na chuan Nene inimo midang tu man chulai hmuna chuan khwar khurum thuk tak a omani te chu an she theito don mi alawani ti chuan an vai mai chuan Nene-i chul khwar khurum chunga an shwai lu the dan tur chu an han soi ho le ta Nene chu entin nge an bum lu theyang te chu an han ngai tuwa tlang ta rei tak an soi khom nu in Nene chuan a thinrim la chuan khuwa a ngai reng lawa eng ma pui zakpo anei tu ngai lawa a che buan thina ni te chu an she chuak ta chu wang chuan Nene chu thinrim taka siam chu khwar khurum chunga an shwai lu thena tur kong ol sam ber ni in an she ta Nene-i ni tina akal fo thinna hmuna chuan Nene chu lo chana ama chu an lo mu vele thinrim taka siama an mani chu in tira khwar khuruma chuan shwai lu an tum ta ni chumi tu ka chuan leiro rual hau chu ni tina Nene-i kaljia thinna hmun ram hnuaya chuan an kal khom ta thingkung lian tak mai phena chuan an bi ruwa Nene-i lo kal hun tur chu an lo chang taran hloma an lo thon ma wang chuan an thin te chu a phu dun tu hloma ma se an thil ti tur chu tu ma chuan be dun chan an tum lawa Nene wanga an turna te chu an ning to lu tuka chu wangin zirtirna pek ve nge chu an tumani rei po an nga ma chuan Nene chu arong kal tangeya alen ma wang le a thau ma wang chuan a kal zong te chuan le te chu a hing deuh dur mai hian a hriata ama la chu intive mel takin chapo mel takin aron kala an bul hnai aron thleng don ta mo ti vele chuan an chinga pakhat chuan ring takin a han auta Nene nangkha ilena wangkhan in ti thei viawani tiru ma se ilak lovin itlo viawani ti hi kan she to ni vok thau tak ang mai lo mi ni chu wangin mantlang na reng inei lawa ram hwai te meu po in enga ta ma an ru che in ka ring lawani awati ta ring taka Nene sha nge tura awani wang chuan Nene chuan alo sha nge ya alo thinrim ngal ema amit meng te chu alo dang lam ngala ameng dur khui maya thinrim ema in show sa chungin
chu thum a hriat na lampan chuan a rawn tlan ta a ramsa lian leh hlaom tak maiin a sa se tur engma ngai tua nei lova a buan angmai hian a rawn ta a chu vele chuan leirawl rual ho chu an bi ruk na hmun atang chuan lo tlan chuakin le an lai khwar na lampan chuan an tlan ta a Nene chu chai thin rim zual zel tumin a hua tur tak chuan an tong pa zel boka an nui vak boka Nene chu a thin ur em a engma dang angai tua chang to lova chung leirawl rual ho chu mana adu to ka han soi saka han tihduhdah vel chau chu angai tua na chuan a to ni ama chu alianin a thau em mai bok nin a thin rim a han rum vel chu ara phlakin ari khian ari hum hi ani ber maya leirawl rual ho bo chuan an hlau lu tuka a chak the ang ber chuan Nene ma chuan an tlan hluma an le lai khwar omna zon an thlen chuan ain do te in chu le lai khwar chu an kan ta hluma Nene ero chuan atan thang an lokam rengani ti chu a shem yaw chi lawa chu wang chuan chu le lai khwar thuk em mai atana an lo bua che nge chuan a ke chu a pen lu ta thoi maya achunga chuan engthil chiang nge thleng ti po chu ala the chuang lawa leirawl ho de wanga a thin rim na wang chuan ring takin ala te ruai mai ni hun re lo te chung chu are deuh duk maya leirawl rual ho bo chuan engthil nge thleng ti chu hriat an chak em awang chuan an le lai khwar omna lampan chuan an ron tlan khom le ta a le lai khwar ko tlanga chuan an dinga chunglam chu an juk bi ta a Nene chuan thum engma la ron chua ri lo ma se a chunga chuan a tlalut nge ni ti chu an sheta a an ruwa manna a hlotlina wang chuan an hlim em a hlim takin an nui ta dara Nene chu an chukaw ta a Nene ilianin i chak viaw ani lom ni khwar khuruma tang khan lo chuak ta che ti in an juk aw elvela Nene chu a ron thin rim ta em a nangni ho kha engtin nge hetiang thili ka chunga hian in ti ngam zu helai huna changa ka chua huna chuan in wa han chang dun lo tak in vai khan kan wai som vek don chewani aron ti tun tu na ma se awo churap umin la viaw angin lang ma se leirawl rual ho chuan an hlau to reng lawa a chan chu tuna chuan leirawl ti the engma nei lo Nene in a tihduhdah a mu sit fo thin te kha an ni to lawa doi zip taka tor top chu an tung to reng lawa Nene chu lo chuak le po ni te reng se wai chen taka an ti the anga lo ma chon ve zel chu an tum to ni chumin huwa chuan leirawl rual ho te chu an kholam pan chuan an hong ta a Nene chu khwar khurum thuk em maya chuan engma ti the nei lovin ama chuan atang tarun maya thin rimin in shau savak ma se tu ma chuan an hlau to biak si lawa amai ro chu khwar khurum thuk tang maya chuan ti the engma nei lovin atang to ni ti chu ala hre thiam chuang lawa thin rim taka la in shau chakwal velin leirawl rual ho chu rang taka lo let le vat tur le ama chu la chuang vat turin ala vo ve shamani Nene chu nikni lai mai anina alo ho to lawa wang chuan anu le pa chu an lo mang ang em a ko thlera te chuan an tlan kwal vela mi an hu apyak te na chuan an fanu Nene chu an lo mu le mu lo te an chu ta ma se tu ma chuan Nene chu an mu lawa chu wangin luila ma te angkala lui kamalo no pang hau ni na te po chuan Nene chu an mu le mu lo an so jela ma se Nene lo mu tu ma an lo si lavani Nene chu khoya ma an zun mu tak lawa wang chuan anu le pa chu beidong em in lampanin an hong le ta a Nene ya bau thu chu re lo te a khoa chuan alo dar chuak ngala mi te chuan Nene chan chin ru chu an soi hloma chen kha chuan aswal awangin tharap swalin aswal bo ta niang ti ten an soya chen khat ero chuan aswal awangin tharap swal ten an shem ta ni nge yang ti ten an lo soi ve boka chen khat ero chuan khwa chuan zui rem pe tu lovin mundanga akal bo ta niang ti ten an ngai dan te an lo soi ve boka ni ma se chung thil chu an rin dan mai chau ani a thudik tak ero chu leirawl rual ho chau chuan an hria a
Nene chunga an thil ti chu khomi te hna chuan an la soi chuang du ri lawa ma se nurei lo te nuwa chuan suki chuan jebreng chu thil thaber ni in a she talawa a thian ti ho chu ko khomin upa zuk ti kan shil to mai do ni ang ti in a han soi ta a midang ho bo chuan chu tha an lo ti tlang ve boka ti chuan nu le pa te ko khomin Nene-i zirtirna pek an du awanga an thil ti te chu an soi chuak ta ni nu le pa ho bo chuan le rol ho ti thil ti an lo sha chuan thil thatak in ti ni ti in an lo fakloma an han soi ho nu in Nene chu chulai khwar khuruma tir reng bo chu thabikin an shelawa ma se an shwai chuak do na ni ero chuan intiam kamna nei tir pa chak phot chu an tumani suki chuan patling rual ho chu Nene-i an tan tir na hun lampan chuan akal pui ta a Nene chu mi thau le lian em mai ani wang chuan an hnu chuan nam po shui shwal khau cha le sei thatak angai do na ni ti an shia a an man ru mo turang te chu an keng lo sa veka khwal khurum omna an han thlen chuan Nene chu an juk bi ta a khwal khurum thuk tak maya tangin ti the eng ma anei to lo wang chuan Nene mela chuan chapo na le intive mel alo to reng lawa a thom no le a mai le a kut le ke vela te po chuan le tam tak lo ka ne nuanin alo bal ema a rila chamin a chaw to hle bokani Nene chuan ata na mon chu she alo ti to ema an mani alo murwa chuan an khongai na sa takin alo ngin ngala khongai takin helan hmona chang hian min la swak sham ro u tuna chang chuan tu ma ka tihduhdah in ka chhai nom na le tu ngai lawang mi thatak ni ve ka tum to do na ni chu ka intia me alo ti ngal chula a thu chei chuan pa hauri ru chu ni in an khongai ta ema an sei lo kangin Nene chu tu ma tibuaitu lo tura alo intiam bok nen chulai hmona changa shwai chhuawan mai chu tha in an shitang ta a chu wangin le lon se tak mai le shui shwal khau le se tak mai chu Nene-i alo wai chona dan chuan an thla khlata a har sadak chungin Nene chu khwal khurum jang chuan an la chuak ta ni Nene chu zak tak le in thashung takin suki le midang ho ma chuan ading ta a re tak chu ai to lo wang chuan aril chamin a chaw hle boka suki phe chu tleirol ve thau ani wang chuan voi engemaw zat alo tihduhdah ve to thin ani wangin amita pu amel ngam lawa nunglama a tol shuta a in thashung to ema suki chuan Nene shi taka chiam che hi kan thil tum ber le kan du ber ani lawa ma che hun re tak chung le rol te le midang te min ti buain har sana tam tak min siam sak thin hi ti top che kan du wang ni tuna chuan kan rualin khuwa ilo lut ve le tunga ma che midang te ta na har sana siama mi te tihduhdah le ani vai ero chuan tun ai na sa jok hian nangman itwar ve le zel to do na ni atita a Nene mita chuan nitui atling pam maya hoipo a hoi chuang ngam lawa ma che zoi muangin alu chu alo bunga ta chuti ra chuan khwa mi engemaw zat bo chu chulai hmona chuan engthil nge thleng sha tumin an lo kal khoma thil thleng zong chu an mitin an ran mo ve vek loma thengkhat chuan Nene chu an lo khongaya thengkhat ero chuan a phu dok chia a hmu ani ti in an lo soi ve boka ma che chiang tak mai chu tuna chang chuan Nene chuan midang te ta na har sana siamin mi te a tihduhdah le arin to lawani an chinga chuan Nene nu le pa te po chu tel ve in an fanu chuan turna na satak alo ma chon ve ni ti an hmu a an khonga ema ma se tuna chuan nun thar ne ya mi thajuk ni atum ve ta ni ti an sha chuan an lom hle bokani khua shwai le ani nuwa chuan Nene nun chu a thajung in zo in alo in thlak danglam chho sheta midang tu ma buaina le har sanna a siam sak to ngai lawa khulaya a han kal chuak ve te reng po chu ama angkhan chapo mel takle intive takin akal thong to ngai lawa le rol te le no pang jok te tu ma ti hlau tumin awum to ngai lo boka a chakle alena wang ringotin mi te thil nei ti luina mangin alak sak mai to ngai lawa ma se
chu tianga ain thlak dang lam tu nuwa po chuan hun rei tak chung ama ami ti shi uma alo ti hlau reng do thina wang khan leirol ho chuan ama chu an langai na tak tak thei chuang lawa engtin mo shi un takin asiam le balang ti an hlawa engi mo chang chuan khulaya ahangka chwa chang ti po chuan thingkung phena ti an lo labi ru tho thina ni amai ro chu mi te chuan nel khal mai lo ma se chu tiang ang chuan la hlau deuh shu reng ma se Nene chuan pui ati du chuang lawa a tha zungin ain thlak dang lam tu nge ni ti chu mi te chu sia tir zel chu atum thlata mi pui ngai tar chak lo zuk te thil ri tak tak phur le khai te a mo chang te chuan a choka anin thleng ten an thil ken chu awada sak thlap thina no bang jok te po chuan ama chu la hlau deuh shu ma se pui ti du lovin an kyanga chuan intinel dakin akal lui zela an tui choi te po chu zuin an thil phur tu te chu ama chuan a choi saka chu wangin mi te chuan zoin ama chu an lo ngai na ve tan ta ni an khwami mitam tak te ta na hun rei tak chung buana le har sanna alo thlen sak to wang khan Nene chuan pui ti in ain chir tak zet tu a chu wangin tuna tang chuan atam the ang ber mi dang te pui tu ni chu atum tlat tu a engma ti she ani ngai lawa achang le mi ten bu an deng te chu aden puya achang la in pa ho ten thil an siam te chu siam pui ve zelin a thachak na le alen na te chu midang te ta na thil tha ti nan amang ta zelani ni kha chu Nene chu suki te hwana suki an na alo tho mek la chuan suki kyanga chuan awakal ta a ingai lu mel tak le in thlasung tak chungin suki chu a han ena suki voi tam tak buaina le har sanna kalau thlen sak to che wang khan poi ka ti in kan chir tak zetani ol sam ta kamin ngai dam tura be se ngam tur che po kan mi alawa ma che min ngai dama mi thaju ni tura hun cha min pe phalawang hiang kalom hle ni ti hi ron che che ka du ni adita a suki chu alo nui saka Nene in thlak dang lam hi thil ol ai ani lawa ni ti hi ka sha pui che sin ma che itum thlata chu wangin tuna chuan mi that tak ilo ni tu ni hi kalom hle mai ma che top sam mai lo la khwami zong zong te hi mi that tak in ni tu cha hi mu tir je lang che ti in alo fui sau sawa chu tiang chuan Nene chuan alo ti dik lo to zong zong te chu siam tha jelin alen na le achang na te chu mi te pui nan te thil tha ti nan te amang chun zom da zela mi te chuan atun ma hun te a thil ti that lo tu te kha an chei chuang reng tu ngai lawa an khwa chuan nuam ti tak le riru zalen takin a ve ta a arwal pui te akom tur bu angai ngai lo te chu atan thian tha tak an lo ni ta vek bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilonga thla hawang u sam number sum ni na chang sari na thu hi kan sia rangi chen khatin tulai lerte anjinga chen khatin sakorte anjing keini ero chuan lalpa kan pathian ming chu kan lamzo kang iswaring tu te kan ni a athil ti the ja te she tu cheu kan ni ma se har sana kan to chang te nan na kan to chang ten tu nge kan pan ma sak ber thin ti hi lo in ngai to thar thewela interview kan ma chondo ni mo na kan dil don te eng thil po kan ti donin amma sabera tu nge kan da ma sak ber thin apoi mo ber chu lalpa kan pathian hian engkim ati the ni ti hi kan rin lata ama a kanin nga ngam hi apoi mo hle ni